Thalaite hnena thuchah thensawm pahnihna chhunzawmna tur, incheina dik. Bible hian incheina hlei hluak lo, a mawi tawk zel min zirtir a. Chutiang bawkin hmeichhe ho pawh inthlahdah lo leh inbel lutuk lovin thuam inchawih tawkin inchei sela, Timothy lehkhathawn pakhatna bunghnih changkua, hei hian thawmhnaw hmanga intheh lar te, rawng dal riap ruap te, tlereuh tam lutuk te a khap a, thawmhnaw ṭhui dan maksak tak tak, mi mit la tur emaw, mi ngaihsan tur zawnga ṭhui emaw chu incheina chungchanga Pathian thupek thawmhnaw tluangtlamin a huam tel loh thil a ni tawh a ni. Thawmhnaw manah inren thiam tur. Kan incheina chu a to tur a ni lo. Rangka chak emaw, tuikep lung emaw, puan man tam tak emaw a ni tur a ni lo. Pawisa hi Pathian hnen atanga mawhphurhna kan dawn a nih avangin chapona rilru hrikthlak nan emaw, mihring thil tum tihhlawhtlin nan ringawt emaw a lo hman ral kha kan tih tur a ni lo va. Pathian fate kuta pawisa awm chu rilṭam tan chaw, saruaka awm tan silhfen a ni. Rahbeh-a awmte tan invenna, damlo tan damna leh mi retheite hnena chanchin tha hrilhna hmanrua a ni bawk. Intihlar nana i pawisa khawh ral mai mai thin kha fing taka hmangin mi tam tak thinlung hlimna i siamsak thei a ni. Krista nun kha ngaihtuah la, a nungchangte kha zirin mahni inphatna nun neitu a nihna kha nei ve rawh. Kristian intiramah hian lunghlu tlereuh leh Tul lova thawmhnaw lei nan rilṭama awm zawng zawng te, hraipuarna tham leh saruaka awm zawng zawng te silhna tham pawisa khawh ral a ni. Incheina leh intihlarna te hian mi rethei leh hreawm tuarte hnemna khawp pawisa a la bo zel a, chhandamtu hmangaihna chanchin tha khawvel hi a rawk nasa hle a ni. A chhiat that leh kan ngainat zawng, kan incheina chu tlawmin mawl hle mah se tha tak, mawi tak, inkhawmna ah hak tlak ni rawh se. Mi hmuh a mawi tur ringawt aiin a tlo tur ngaihtuah ni sela, a lumin taksa a vawng him tur a ni bawk. Thufing bua hmeichhe fing kha chuan a chhungte a enkawl hneh hle. A chhungte vur a hlauhsak lova, a chhungte zawng zawng chu puan sen lar sinin an awm si a. Thufingte bung 31 chang 21. Faina leh hriselna, Kan incheina chu a fai tur a ni. Thawmhnaw bal chu a hrisel lo mai ni lovin taksa leh thlarau a ti bawlhhlawh bawk. Pathian Temple in ni. Tu pawhin Pathian Temple chu a tih khaw loh chuan Pathianin a ti boral ang. Korinthon khat bung thum chang 60 70. Eng kawng pawhin incheina chu a hrisel tur a ni. Engkimah Pathianin hrisel turin min duh. Hei hian tisa leh thlarau hriselna a kawk a, tisa leh thlarau hriselna atana amah thawhpuitu kan ni tur a ni bawk. A pahnih hian inchei dan dikin a hril hle a ni. Chet zeina leh pianpui hmelthatna. Incheina chu a mawi zaih tur a ni a, a nalhin a inhmeh zaih bakah cheiran biai buai a ni tur a ni lo. Krista chuan nun chapo tak nei lo turin min vo lawk na a, zei tak leh nalh taka awm chu a do hran lo. Phulrai nuam taka lily par vul chik chek te chu kawkin Solomona meuh pawh kha heng tuktin par pakhat tluk pawh hian cheiin a awm lo, a ti. Mathaia bungruk chang 29. Chutiang chuan Krista chuan thil siam mawi tak tak hmanga entirna siamin amah tilawmtu leh vanramin a ngaihhlut zawng incheina inhmeh tak te, thianghlim tak te, a hun leh a hmun a zira inhmeh tak te chu a sawi a ni. Incheina in mi a hneh theih dan. Nalh taka inchei hi kan sawisel lova, thil tha duhna hi hmuhsit emaw sawisel emaw tur a ni hek lo. Kan rinna kan nun chhuahpui phawt chuan incheina fel tak, hna tha thawhna lama thahnem min ngaihtirtu lamah min hruai ang a, mi danglam tak anga chhinchhiah kan ni bawk ang. Mahse, felfai tak leh awmze mumal tak neia inchei chakna rilru kan peih tawh chuan thutak chu kan kalsan tan tawh tihna a ni. Thutak chuan nungchang ti hniam lovin a ti sang zawk si a. Ringtuten incheina an ngaihthah a, an mizia a buluka a chhiat viau chuan thutak an ti mualpho a ni. Tirhkoh pawhin khawvel te leh vantirhkoh te leh mihringte mit hmuha ennawm a siam kan nih hi a tih kha Korinth thawnkhat bungli changkua. Krista zuitu intiten khawvel mithmuha chanchin tha an tih mualpho leh mualpho loh hi van zawng zawng khian an lo chhinchhiah kiau a ni. Felfai taka inchei thin nufing chu a incheina chu a thatpui hle ang. Pawn lam incheina atangin mi mizia awm chu kan lo chhut sak fo va. Chuvangin nufing Pathian ṭih mi chu felfai takin a inchei ang. Rilru puitling leh duhfir tak mi chu a incheina mawl tak leh silhfen inrem thlap dan aṭangin a lang thei a. Chutiangin, inchei atchilhna nghawng kawl aṭanga tal chhuak thei nula chu khawtlang tan incheina a ni thung ang. Incheina leh nungchanga Nu tlawm tak leh lem der ngai lo nu chuan nu tha awm dan chu a chhung lam nunin a hril tih a hriatthiam zia a lantir a ni. Incheina mawi tak leh tlawm tak chu phul pangpar ang hiala duhawm leh ngainat awm a ni. Tluangtlam taka incheina. In incheina chu pawn lam incheina Samphiar te, rangkachak thi awrh te, silhfena inthuam te chu ni lovin, thinlunga mihring thuruk chu rilru thuhnuai rawlh leh nunnem, silhfen che thei lova inthuam ni zawk rawh se. Chu chu Pathian mithmuhin a hlu em em a ni. Peter lehkhathawn pakhatna, bung thum, chang thum leh chang li. Mihring chhia leh tha hriatna hi chuan Pathian thuchah tluangtlam tak te hi pumpelh emaw, sir lehlama hnawl emaw a tum fo thin a, Hun hrang hrangah Krista zuitu inti tam zawk chuan mahni inphatna leh inngaihtlawmna nun te, thian inkawm hona a titi tluangtlam leh ze mawi tak te ti lang a, nungchang leh silhfen mawi tak nei tura thupek te hi engah mah a ngai lo va, a nghawng pawh thuhmun reng a ni. Chanchin tha zirtirna kalsanna chuan khawvel mite nunphung, inchei dan leh duhzawng tih ve duhnaah mi a hruai thin. Pathian anna tura thil pawimawh tak mai chu tihdan phung pangai nung lo zet maiin a thlak ta. Khawvel ngainatu pawlte atanga laksawn Pathian thlarau awmpuina leh thil tih theihna chu inngaitlawm tak leh Pathian lehkha thuziak thianghlimte zawm chak em em chunga amah betute bulah hmuh a ni. He kawng hi mihring inthlah chhawng zelah hian a kal ve zel a, kohhran pawl hrang hrang an lo chhuak tawh a, mahse, He nuntlawmna hi an kalsan ve leh an thil tih theihna tam tak chu an hloh nghal thin a ni. Pathian mite tana thang, tunlai thu dik ring intite zinga incheina hluar zia leh an atchilh zia kan hmuh hian pawi ti takin Pathian mite hian hun kal tawh atangin engmah an zir dawn na nge tih kan inzawt thin. Mahni rilru awm dan hrethiam chu tlem te chauh an awm a. Incheina tul lo leh sawt lo uartute pawhin Krista zuitu ni chuan an inchhal ve tho va, mahse an inchei duh dan leh thusawi duh zawngte chuan an rilru chhungril luahtu tak tak leh an ngainat zawngte chu zep rual lovin a tilang reng si a. An tum em em vang pawh ni lovin an nun chuan Khawvel nena an inhnaihzia chu a lantir a, khawvel pawhin a ta ah a ngai hmiah bawk. Krista hmangaihna tem tawh hnu chuan engtin nge inchei ho lam mai mai chu a lungawipui thei ang? Mi inngaitlawm leh zawldawh chhandamtu zuitu inti ve siin khawvel inchei anga inchei an tum vel tlat mai ka hmuh hian ka rilru a lo na thin. Pathian anna nun neitu angah te chuan han insawi ve bawk thin mah se, ringlo mite nen an danglamna hmuh tur a awm mang lo va. Sakhaw nun tak tak hi an hlimpui hek lo. An hun leh pawisa pawh thil pakhat, mi mit la tura incheina atan an hmang zo a ni ber e. Chapona leh inchei uar lutukna hi sual a ni a, a bikin he sualnaah hian hmeichhiate an tlu fo. Chuvang chu a nia Tirhkoh pawhin hmeichhe kawk bik deuh hleka thu a ziah ni. Chutiang bawkin hmeichhe ho pawh inthlah dah lo leh inbel lutuk lovin thuam inchawih tawkin inchei sel a, samphiarin emaw, rangkachakin emaw, tuikep lungin emaw, puan man tam tak tein emaw inchei lovin, amaherawh chu hmeichhia Pathian ngaihsak intite chu inphu tawkin thil tih thatin inchei sela ka duh tiin Timothea lehkhathawn pakhatna Bung hnih chang kua leh chang sawm. Siam thatna mamawh. Pathianin a huat em em thil ten Kohhran chhungah lei rem an rap tan mek tih kan hmu a. He thila thuneitute tih tur chu enge ni ta ang le? Hetia a member ten Pathian duh dan chiang taka inziak ni lo, khawvel incheina lam an awn zawk lai hian Kohhran chuan a tih tur dik tak chu a ti dawn lawm ni. Hetiang thil kan zinga awm tuar reng chung hian Thlarau Thianghlim awmpuina leh tanpuina kan beisei ngam ang em? Amah zuitu inti ten Krista zirtirna sira an hnawl lai hian kan ngawi reng dawn em ni? He thil hian Pathian Kohhran hmuthiamtute rilru a ti hahin a ti lungngai hle mai. He thupui hmang hian rinna a ka lei zawnte hi tih tak zeta tawngtaiin an in en let dawn em? Hemi thu ah hian Bible kaihhruaina chu an zawng dawn lawm ni? Khawvel inchena el tum rana thawmhnaw kan buaipuina a kan hun khawhral zawng zawng te hi Pathian lehkha thu zir nan leh mahni rilru enfiah nan kan hmang zawk tur a ni. Engmah ti lova awm mai mai ai pawha tha lo zawk incheina tul lo buaipui nana kan hun khawhral te hi Nun dan phung nghet leh engemaw thil tha zawk thawh chhuah nan hman ni se chu rangkachak aia hlu zawkah a chhuah thei bawk. Krista zuitu inti nula thenkhat, Krista nungchang leh duhzawng hre miah si lo ka hmuh te hian ka thinlung hi a lo na thin a. Heng thalaite hian thutak chu a hawng chauh khehin an lungawi tlat si a ni. An tan chuan la zai hmawr tluk leka khawvel mawina lo de ve ve chu chatuan hausakna aiin a lang duhawm zawk tlat mai a. Chuvangin ngaihtuahna leh zirna hmanga hmasawn tur an rilru chakna pawh chu a awm mai mai a, thlarau lam mawina leh rilru huaisenna aia pawn lam incheina an duhsan zawk miau avangin an rilru chu an vawng tha lo hle bawk.